ama enkol tu doctor hi mu lok kawa du em o Mary nu chuan Raymond a chu a en wangwanga makti mel deuh hian enga tan nge moi ti le in pa khan chanchin zot chiang deuh turin min du a o ani takmo a local trepang hei a local mek alom ti in doctor an lampan a local mek chu a ena revenge ziak tu sangte arin thlei doctor chuan nel omzet anui varvar chungin kapi min lo zong em ni o zong ani mai hei tlangwal hian biak lok che adu thu lo soya o ani mo Mary hi kan endik lokanga kalo chu hun lo ngak lok ta che ti pa in Raymond alam chu a hoya Raymond a chuan ole halo ti a achunga thil thalo tak a thlena tanga ni khat liam don chau ni ma se Mary chuan thatlam apan chak viawani ang doctor lo chuak le lam chu aron nui chuak varvara kapi a thato lutukania naktu ka chuan ICU atanga chuakin uat pa ngaya in om thei to ang tlangwal min ron zui ro le tin doctor chu akal le ngal mai Raymond a chuan a zui ve wata room te fel kher khora chuan an in zui lut ta doctor chuan tlangwal engei du le englovania Mary chungchanga hian zo du che kaneya Raymond a chuan a hanti a ani tak chu ma se dam lo chung hnaiemo rin tlak tak ni alang hne na lo chuan kan dam lo te chanchin hi kan soi chuak ngai lo ti riang chumo doctor chuan alo ti ve thung nia ke hi Mary pa thang chinan Mary chunga hetiang thil ti du tu zong chuak tura amiroi kania Raymond a chuan a hanti le a ani tak chu mole enge ni i han hriat du'a doctor chuan anti sam eta Raymond a chuan Mary rainan hian engchi ange mo an man le i hre chuak theim le doctor chuan amak khop mai man ro le khol changkang jok te chu nei ve ila chu a hriat zung thei nge yang ma se kan man ro nei ten azir miau lo wangin kan hre thei chi lova ma se damdoi chak tak enge mo han pe ani tle matam deuh te chu eita se zong tun aya chhejok chanchin hi kan hrenge yang Raymond a chuan ani le damdoi chuan engtin nge hna a thoa doctor chuan alan dan chuan damdoi chak tak chu ani ma se mizorama kan la mel hriat ngai lo damdoi ani ang kha damdoi khan thisen afana thuaka chuan lungphu ti buain luak le chawin an tlutamaya adin mun tikhir khan zual turin kal lam thalo alo nei boxia doctor chuan a hanti a he thil ti tu hi damdoi lam thiam takemo hreve tok tak ani iringem Raymond a chuan a hanti vele thunga doctor chuan chutiang mi chu ani lovani po in hetiang bi ka man tur hi mizorama kan man ngai lo wangin mundangami ala lut ti na ani ang mimol tak fello taka thil tirem rum chi chu ani ka ring lo Raymond a chuan i hun ka ti buai che a min hre thiam lockdown nia kalom lu tuke ti in damdoi in chu a chua san le ta pithari chu damdoi in tukvera chuan adak wangwanga nui engei lo ana puthang china naron ti chuan pithari chu a hoile twata a tha in lo bang to ni mo ina po holovin karon tlang hala I ha lutuk ka hlawa in lama lova hola lova hadam ro ka chaw hleinem nangma zok kha nilengin hnai thoksia in lama ka man boxi lo I chaw vi wang annu chuan alo ti vele a chaw love lova hom ma chala hei cha bi motor po kha hon maila zana mate nute te khan zan in chu kan lo chhoka nge hanti a driver all kha minlam turin iron tir maidon ni atidam thluama pathatak le nupui fanaw te tana in nga ngam na tlak avani tak em chu pithari po in aril ruwa angai tu mek chu ani ma se chu mi pialama an in lama lo muak mek tu thalak chu be sei hau lo le arin phak hau lo ani don si motor chu kota chuan a hung rema ina chuan a lutta api lo ho a mu rual chuan an ompui nu barmanula chon ping lenglong thu thlenga lo mu ar chu a tho wata pi ilo ho to ni mo
o sui choi khalo siam ta che kan in da felanga karon e nga lang o lepi hei nangma ta tur niang dak pu in ron da a ti pa in envelope lian deuh tak chu aron lek ka nga o no daro nakina karon enang kan in thlak photange ti in a pi chuan a lo chang sui po chuan o le ti in a chang let ve mai bok pithari chu a in thlak fela cho ei tur chuan aron chuk le thuaya cho ei do kan film tliang hlar maya chuan cho me chi hrang hrang a in chop dula sui engmo ka thil tur chu ron late ati a envelope chu a kom atangina han khoya thalak lampang ni om takani sui kha handa thate o choi khama ka enang ti in cho chu ha eita pitharin chowa e khama a in silfai lai chuan an pa thu soi chu hre chuak le chi in hnuaya an driver ho an lu atir thin in lama chuan a chuka driver pakhat Greenwood Hospital a ommek a pasal lam tura atir hnu chuan room lama chuan a chhole ta a fanu damdo ina ommek chu angai tu e mawang chuan a thil don po chu a the ngil le der to a zanlam amenrim em boxi awang chuan khuma chuan amuzan zana an kota motor ding thoma hriat chuan room atang chuan chukin an pa lo muak tur chuan a chuka a chuk pa a sitting room thu thlenga envelope mu chuan suin a lekha tura pek kha ala en lo ti a hre chuak le chia puthang china chuan in chhunga ron lut meka an nu chuan pa a iron thleng to ni mo o ron thleng chia choilo e to em puthang china chuan halo ti let ve a an nu chuan o e to e o a that chu ke chu cho ka e pe lo mai thingpui te kan ina kan in thlak nga lange puthang china chuan ati a an nu chuan ke po ka ron chhongal don suin ile kha turati a kalo en thei hilani hi ti pa in envelope keng chung chuan an pa chu azui chhongal puthang china chu a in thlak meka pithari lo lut meka mu chuan engthil nge ni a pithari chuan ka hrebik lo kan hongange o ti pa in envelope chu a han pot thlera halak lo om chu en masalo chuan lekha them te takte a thu in ziak chu a han chiar masa a horop pui fel thap hian pasal thatak ani e ti chau chu a in ziaka pithari chuan a hre thiam lo angreng hle a halak chu muang changin a han phora ameng phok ta hra mai a hmela chuan thinrim na le riluna hmel alanga karing theilo ati zoi sapa puthang china chuan enge ni ta anu e pithari chuan a chang hau lova khuma chuan a thukun tlata thang china chuan a pan pheya khuma thalak lo om chu a han bi chianga anupui ama mangai em tu mit tui ti tlatu chu a muta room chung chu are ngoi mai thang china chuan achil alem ri khola pithari dara chuan azuk khoya trida khian nui pithari chu aron hoi chuaka amit tuya wanga mit sen ram chuan athin urna mit meng chu a thup lo chiang kher mai min khoi reng su ati chang ta faka ama ayatlom zok fe in thang china chuan nui kati pal tak zetani min ngai dam a soi zo man lo izak nange ka ngai dam lowang che hetiang himo inun dan lo ni a zan in atang hian inupui kani to lo ti hriang che chiang fek fokin alo ti a athova wardrobe chu a hong ri thaka athom no chula chuakin bag chunga chuan a khung mol mola puthang china chu khuma chuan a thu hnoka ama thilti sual ngei chuan a okta anupui in siamek chu dang turin tharhuya nei lova dang turin ache chuak ngam heklo pithari chuan in chu a chua santa thang china chu mang angle bai vai takin chu in kho hara chuan a oma ma se heng zong hi ama thilti sual ra chuan a zui ta ani jenati ero chu khuma mu in a hna tho mek hlotlin na muturin atu ka office kal chu a chak tak zeta a chan po naktu ka thang china mela tangin a thilti hlotlin lo chu a hria thei nge to ang chu Raymond po ngoi rengin computer ma chon chuan a thu wanga amit chuan computer chu a mel rana
an nu chui na apui thei tur ani ringin dam doi chi sang sang man sual thei le lau om chi sang sang te chu azir chiang boka nak tu ka chuan ma son na thara engemaw chu a hmu chuak to ma na thang china mel dur khup chunga office a lo thu a hmu chuan Janet chuan a thangkam chuan a ok fu chiang hle ani ti a hrengal mai Janet kong khara aron pen lu rual chuan iwa tlai ve lo ti khur khura Janet chuan ti mel deuh tak hian kapu ka ti palani tukin chu ka ge sa zo thu ta mani loka kala ka ni a ma se ni mina regulator a lo li ka buai pha ta lom ka ti palani ati tlom da ya voina ti turinga ania atile muka kapu thinrim pha lo la engemo boruak thalo itong le emni I hlim lo mel nu tuka chu tianga zoldo taka Janetin abiak ta ka chuan thang china chu anem ta dewa o ne ye I pen drive an ru ka khan thala kha I da ti ro kha thala kha ni zana kan nu ina mu a min chu san zui ngala a mela hlim melan chu atir hlau taksi thinlunga nui ver ver chung le mela poiti mel pusi in ava poi ve o keima film khurlo luatani Janet chuan hanti a hetiang thil ka chunga ti du tu hi damin ka chu hau lowang thang chinan ati khur khur lai chuan Raymond chu office a chuan aron pen lut ve chi a Raymond ron lut ro ron kal tura ko che kalo tum lai takai local chu Raymond chuan nia engemo mamo ka ne lo mole thang chin chuan engei duwa alo ti vara Raymond chuan poisa tle ma zong ka du engza nge niang thang chin chuan alo ti le a sang thum vel chuan afala biak lok che ka du bok ni e local ro ti pa in pon lama chuak tur chuan a thut na chu a tho sana Janet lam chu a hoya Janet kan in biak hlanin khalaya le kha ka da kha copy thuma lo chute o ti pa in a chuak ngala Raymond chuan Janet chu a en zoka rel ruwa ngai tu na thar alo lut zok pon lampan chuan a chuak ve ngal Raymond engthila nge min biak hi du a englovania EPA Janet hi a chanchin I hrechiang hrechiang lem lo veng laya an om ti bak chu ka hre thui lo khop mai hani tak chu ka hre du mai mai ania ama hi iring hlel chu ani em lo mo thang china chuan a hanti a Raymond chuan ring hlel lo ve mani a Mary an hrai ni khan Janet kha a chuak bo ni khan isoyem kha DC office a katira lom thang china chuan na lo ti vara ani tak chu ani chuan na tho turinga om si a keipo engemo chui chiang turin ka chuak ange kalpa chuan Janet kha a en wang mai veng lai lampan chuan atlan liam ngal Janet ero chuan a thil chut lai mek chu aril ruwa alu thau lo ti minute nga ve lai chut zom lova computer screen a en wang dana tang chuan a hriat thei kong khara thang china lo lu ta mu chuan a thil chut lai chu a chun zom le awata Janet izo to em zo trepe minute nga vel nuwa chuan thang china do kana chuan le kha chu awada a da pa chuan nui se chungin kapu iril ru a ha hle ani mo ka omiti nuam lo tlata zan in chu chuak thovengang miang thang china chu aron hoi chuaka aril ru ha na phena ati sachak na chu a thup thei chuang lo a mel dur khup chu a eng sota ni e ka hlim lovani nang ne na chu dun chuan anuam ma na atiba naka Raymond chuan venglai biak in zone atan thleng chi a thil hriat du zong mutur chuan bike chu adin tir chata kong thlang lama e chop dor te chu panin kapi henglai a hian nula ama in lua Janet lal du omi I hria em tangwal kawan hre mai lo ve o ama chu nula lian lampang mel za pui om lo takani chutia isoita ka chuan khulai in hnuai kot zola khuan nula mel thazet ama a khosa chu a omasin a ming kha Janet chu an ti thinin ka hria kadora hian noodles tam hi aron lazy atakasin animo kalom lu tuke khulai kot zol nei khumo oni e Raymond chuan in chu azuk bel chianga in te takte fel thlapani ti bak chu azuk mulem chuang lo
aron chole thuaya kong puya chuan tlan tlang zel tumin atlan chuak le a ma se thuya tlan ma chuan ading chik tuar kong thlang lam dor chuan a bike khat lai chu adin tir chiang khop mai chang chi hrang hrang dar thlalang bom chunga an da tlar tuar zinga chuan chocolate cake tharlam zet chu a hmu mai hau lova chu dor chu ti hmu nom zual turin dar thalang bom chunga chuan biscuit bom chi hrang hrang a in tiang ur bok dor ngak tu nu in chei fel thlep thlop tak tong du mel zet chuan engei du a alo ti thuaya Raymond chuan chocolate cake le dark fantasy pakhat ve ve a han ti a lo ngak lok ro ti pa in Raymond thil lam chu a han la chuak zung zunga chuti chung chuan Raymond chuan dor chung chu a en kual thuak thuaka chung biscuit bom in rem tlar thut mai hnuaya chuan parcel ruak an ma ni dor tu te thil lei an khung khom sakna thin dingei tur chu an rem that bok cake le biscuit chu dokana chuan aron da a in pek ngal theyem Raymond chuan a han ti a o theye a ti in parcel chu azukla a Raymond chuan amit thla in Amos Higher Secondary School dustbin chunga parcel nen khan a in tiat hle ani ti alo hremai dustbin ami parcel kha lekha moi manga tuam thlapani Raymond chuan in tuam ngal theite ro o theye ma se atuam na man choi ve ngai dor ngak tu chuan alo ti a ole min tuam sak ngala Raymond chuan ati ve thung eng angei du ti pa in atuam na tura an tel an da that chu nula chuan a han entira Raymond chuan a sen no pangpar le teddy bear in cheipol chu a koka nula chuan cake le biscuit chu parcel a chuan a da a atuam mol mola a aron ti chuak hluai Raymond chuan enge ni ta a han ti a engma ani lo amak lutuk tuna ka omdan ang chi a hi ka hmuto ati te hluaya Raymond chuan uk sak vak lo hian la hmulovang henglai vela hian ka kal khat te asin tiang hian ka omzia ka hriat to hnuwa ang lutuka ka omdan hi chocolate cake le dark fantasy atuam na pink pangpar le teddy bear tak tak mo avamak ve he tiang chi aron lei ve hi an om to niang a ti in be seina nei ru ran chuan han zot le a ani zok mai thei ma se ka hre chiang lo chiang zariat somnga man o atile daya engma a be se ang a hmulo wang chuan Raymond chuan a thil lei chu ala a kalmai atum lai tak chuan chu nu bok chuan a ka hrele si nula pakhatin zana aron lei to take khatiang chi kha Raymond beng chu aver zar mai nula in mo eng ang mel pu nge nula mel thadeu lian lampang mole chu ka hriat polani chu ti pa ina nui hak haka Raymond chuan adu chu a hmuta ina in ria a bike lam chu apanta a hnu chui lai chu olsam takin atop to mai donani arin aya olsam le rangin jeneti ina tanga hlalote a dora oma chutami chu aleya thangchinan DC office a thilti fel tura atir khan chu athil lei chu la in damdoi atel sa diam chu America ava peta a thilti sual tu chu genetica aningei turani ma se chu arin dan mai ani warden khan chiang takin kha thil ron keng tu kha amu a ma se geneti ani lo ti kha van doina thlen nu loka geneti vakal venga mai dana tang khan a hriat theile loi boxi geneti hian midang ruain Mary thil tur kha hostela ava pek tir ani mai theibok ma se chung zong zong chu rin thu mai alani genetica abul tum tu ani lo vek po in apeng pakhat chu ani tho thowang Mary Shai ani darkar le office atanga thangchinan atir chhuwa hun lai in rual chi ale cake le biscuit hostel dustbin ami ang chi he dor atanga le ni a Raymond chu akir le avata pekinen an in angati e mawanga aruka alo lak sak genetic halak a phone ami chu a met langa kapi he nu hi ani thei mayangem changlei tu i soikha ani chi e chu ka tingam lova ma se ani lovani chuan an in ang khopang a reng thua min va zot chik ve engatan ngei ti a
engmah ni love ka zawt mai che kalomi o ti pa in bike lam apan san le ta office bang te chu anmah ni in lampanin an chuak sap sapa Janet chuan thang chi na chu a bek bor zewa thang chi na chu nui vur vur chungin a bu ngata Janet po chu atlan liam zui ve ngal zandar sari arik madewa chuan thang chi na phone chu a ridar dara phur fe in a han laka nga ma se arin lo zok Raymond ani ti a hmu chuan a hnual deuh sot hian a hriata phone chu ala ta tho oh hello Raymond enge ni ta a zan ina karon mulok don che emoni kalotia Raymond chuan a han ti a Raymond zan in chu meeting poimo tak kan nei dona o ani tak chu naktuk lama ti mayang o ole naktuka office a local la afala in biak du pon a thei tho tiro ole Raymond chuan a phone chu ada zui ngal thang chi na chu phur mel zetin a in siam sur sura aril ru chuan anupui nena an in kar thil chu hriat reng adu lo wangin almeira a ada asen chi chu a han khiat khola dar sari le achan ve vela an in chu a chua santa Janet nen in mutura an in tiam na mun hotel casino lam chu a panding ngala Janet po zan in hi atana hun tha ani ti hriat takin amamo turte chu kim takin abeka akhung thlapa hotel casino lampan chuan atlan chuak veta thang chinan motor anda thazo motor atanga alo chu arwal chuan Janet po alo thleng ve chi a thang china chuan darling ilo thleng ve theimo alo tiba naka a o chuak atang chuan athil in khan a thok tran to ani ti a hriat thei lo thleng ve chi ti in nui sak chungin Janet chuan ano changa a mai bul se ta chuan ron kun hnain zan in chu mani mi ang kha chu kani to lowang lu tang miang thang chi na chuan ati sur mai Janet chu anui saka ole ti pa in thang chi na kut chu akaya in kai rial chungin room an book salam chu an panta kongkhar akal that nuwa chuan Janet chuan thang chi na chu aron pana light eng riai mai hnuaya chuan thang chi na chuan eat mel takin alo thlir wanga pon fen var malte chen vel lek pan lampang le akor a ombor fun martang mai chuan amit ala hle ani ang achil alem rikhul mai Janet chuan thang chi na chu aron bo thluriai riaya a ombor khaltral main adona awang chuan thang chi na chu a thohak haka akut bor chuan Janet pon fen hnuaya amal chu apan ngal chat Janet chuan zan in chu hun kan nga ani lom ni te reng mai ma se ti wat ka du ania in tura omlo te chuan ka che ve ngam nang in photila Janet chuan a han ti a nang main in la ke chu karon in to a tlem te tal min in pui veang chu ti pa in thang chi na chunga tang chuan a thowa zu in chhop sa chu no hni a chuan a han thli a chuti lai chuan thang chi na chuan alo ko in alo zut kual reng ol sam taka phor mai thei tura ada sa damdoi ati dip sa thlap chu a han phora thang chi na chuan a om bor lam chu a hmui chuan alo nor chunga a hmu lova chuan damdoi chu atel le zau mai darling hei no tur o tlak pop ro i man mo kha ti anui sang chungin thang chi na chu a han pe a thang chi na chuan atlak ngal pop Janet po in ano chu achan ve thleng vel chu a han ina minute nga vel nga angai don ti a hriat awangin thang chinan akora hli mek po chu thatakina do maya apon fe na hli thlak mek lai chuan damdoi chuan a thok har ati hle to thang china chu a bo bet let thaka akor a hli sak ve mek lai chuan damdoi chuan a thok tran to ani ti a hriat theya reilo te nuwa chuan thu thleng tu pul maya chuan amuzoi tareng mai amita khap fuka ma se a che hlei thei si lo Janet chu a tho nala abeka ada chemte tlever vor kut pha chen vel chu ala chuaka do kana chuan ada a thang china chuan darling enge ni ta ati tham truaka tong le atum lai tak chuan Janet chuan aka chu aron tuam phui maka chung boruakin thang china atuam mek lai chuan
Raymond a chuan voina athil hriat thar chu bo zui turin veng lai lam chu apan ngal Janet chuan thangchin I thi ma in ngun takin ka thu soi hilo ngai tharo thangchin a chu makti mel takin ameng bial kok mai minun nem genetica tu na chuan mi hlau om tak ani to Janet chuan muang ban fia ka khian ma ni fanu po shelo sum le pai du lu ta wanga ma ni nu pui rai lai thattu inun na chunga hian engwang ma in za ka ngai lova kanu le kanau phuba chu kala don ani I thi don ani ti pa in chem te chu a hum nget sawa thangchi na thin nun zo na chuan voi tam tak avit zota thi sen luang zui mai chuan chuat chu ati sen ngoya genetic mel chu thin urna mei chuan a hlia khu a thangchi na thi tur atal or thleng chuan avit mol mai atak sa a thi sen kai nuai mai ti fai tur chuan bathroom lama chuan a lut zuya a mela chuan in chirna mel reng a omlo na hu phur om tak ma chona hlotling takalo let le hi a ang ber jok genetic in kalba maya mu chuan atum angin engma akal le don lo ni in a hria a ma se beidonga let le mai theini in a in fresi lo be seina tlem te chuan genetic lo ho hun ngak tur chuan bike chunga chuan a thu wanga darkar khat zet a thu to ang ti chuan a phone chu a ri ngor dara a jeans ke kor ha ka tang chuan a phone chu a han phora ramte an aron phone alo ni hello Raymond thu thar khai hria eng thu thar mo thangchi na kha hotel casino a arwang an chara chemte manga tha ani ome awa makve kan committee dona ti sia enge modik lo chu omani chu inu chui lai ne na inzom theyang Raymond a chuan scooty aron tlan homek genetic a mu chuan a ngoi chata a mor kan bok trepin ka hria na ka nei ti pa ina phone chu ada a ramte chu annui saka Raymond a chu ambe sei ang nge in arin tlak hle dona ni ti a hriat chuan alom review bok Raymond a chuan genetic in lam chu dim takin a pan thla a bathroom atanga tuiman thom chu in bual thomani ti a hrengal mai kong khar chu a han pot china be seilo devin a in hong tamaya thom dim takin a luta thut thlenga me chebek in hung chuan amit alama sabera bek chu dim takin a han honga a chunga chuan lekha atuam kutpha chen vel engemo a mu chu a han phora lekha atuam tu chu a han phela chemte ma se uluk taka silfai nuani ti hriat takin atuam tu lekha chung lam chu a hu hlapa bathroom kong khar chu a in hong raka genetin atum lo to pa muani ti hriat takin atol let dora bathroom kong khar chu ari thuai nge Raymond a chuan zanrei to han in bual chu awa nuam om ve nia nuam khop mai genetic chuan ati toy taka nia thisen kai chunga mut ai chuan anuam zok ngotang chu Raymond a chuan ati khawa genetic chuan zam hau lo hian iwan hrengrang ve I chuan om hle mai ti in anui haka thangchina I thana man ruani angmo ti pa in Raymond a chuan chemte chu han lek ka nga genetic chuan tlan chia tum lo ti hriat takin khum in thlep fel thapa chuan a thu a o ani kha chuti te thuta a in puang ngal zung chuan Raymond a ngai chu ati thalo letling ta jok ma a chu I tha nge yani ti I phalovamo o ka tha nge yani kha thil ti sual ka ni ti ka in hria ka ti sual man chu ka tur ngambok ani le engwangin ngei tha a thon thu sei takani genetic chu akun tlata athu soilai chu soizomin sangkhat zakua somriat pakua July ni li khan khovel eng karon muve tana chuti lai chuan barmarama langjang khuwa kan khosa a kanu hi partin zovi ani kapu chu thanglian zama ani a kanu hi afane chun ani nge kapu chu sumdong mi hau satakani a kan khosak po a har salo hle nge he mi sual thangchina hi kapa dik takani genetic chu angoi wangwanga amit tui farfap chuan chuat a farkal kal mai Raymond a chuan ipa dik tak chu I thatamo
โอทัดก็ทัดค่ะก็อินช่วงสินกันนูเนนอันนินเนียกันนูขานอ่ะมังไอเอ็มอ่ะมาเสกขามิสวลขานกับปูเรากันนูอินาเราจุนตูร์อันดูวังสวินกันนูขาอบุมันนี่กุมทุ่มอันนินเนยนัวเกฮิกะโลเปียงอ่ะกุมทุ่มนัวกันเอาตูร์กันนูอินทักขัดมีอปายเมกลายจวนกับปูจูอัมโบรัลตาตูมาจูบวยเทเฮาโลวินอาเราซงจูกันนูตานอาดาเวกันนี่จูทางจีนดูทุสามันนี่กับปูเราซุมจูกันนูรายปัวเจ้าต่อจูขามิสวลขานซุมเล่ไปอดูอวางินาทัตากันรำปอยสาอินไวเบลเซจันนิสมงัดจวงเจ็ดจูอัตลานบปุยตาเกยจูวากไวตูรันนุดเชียกันนี่กันขัวลังจางอาจวนกับปูค่ะเปมลูตาอินเบงเบลจบอันนี้อวางินช่วงเตเบลตูร์กันในเรานาวปังกุมทุ่มเละทัดเล่มแต่มีเจ้าจูก็วากไวตานี่จูอ่างงอยเละตะวังฟังอาโอกัดชัวกัดจังชวนอาริลรูอาลันนัเลติอาเรียเทมาเซกวันเนเซียมินบุดิสปุยเทียมกันขัวอารอนจินชวนกัดินมุนเรียอินกันรำขบุยเร่งกูนาชวนมินชัวยาปุยเทียมนัวยาข้อสาอินกุมสมปังอาเวลเจ็ดกะอมาไว้ตั้มตักกระตูนมาจันจินกะจอดจินนิขัดจูปุยเทียมจูมิมุนามินช่วยตูจวนกะชุงเตจันจินจูมินสิลตาปุยเทียมพัลนาลัดทับอินกันขัวล่างจางอาจวนกะจินะกันหุ่นกัลโตเตเรเจียงเละจวลตูรินล่างจางกะเทงะกันนูจันจินเละกะว่าไว้นะจันจินเละมินุนร้องเละเต้นอมทั้งจีนนะจันจินกะเรียจวนกะถินลุงะถินอุรนาอินอุบจวนมาบากะติตูร์มินเป็ดละตินกะเรียจูกันนูเละกันเอากันนูปุ่มชุงะโบรัลตาผู้บาจูอันนี้บุดิสเต็มปูละเละโตโลวินจูนาทกตูร์จวนกะริลรูกะเซียมเฟลตากันนุนนโปทับทับอินผู้บาละตูร์จวนเชียกะชำตาการขัดชุงหลังจังคูอากะจามนูจวนกะเห็นอินามีซุมดงะมิโซรัมละมาโลชัวกีเละเตจวนทั้งจีนันนิอมตักลำเนียนะอักลไลอามตระอจวงอันหมู่ทูอันรอนโซยาจูทุเบงเวรตักวางจวนมิโซรามากรอนชัวกตาอันนี้อติระจวนโจโคทาระทัทุมเวลเจ็ดกะโคสัพพตาจงเละโคสักพุงซิรตูรินจงละมาจวนกันจงเนนะอินจูลมาวางินฮาร์สัตนะกันในเรโลเตอากะเทียมทัวยาปอยสากะมาโมโดนติกะเรียตวางินสมักลิงละมาอินน้ำหน่อยนรัลทวมตอลรุกลำข่อยมีกับเมลเรียดประคัดเนนอินทูรัวลินมิโซรามารัลทวมกันตอลลูตาไว้ทุ่มไล่กะเตลเวงเงมาเซไว้ขัดจูกันเจสัวละจานทิมนัวยาปอยสาเลรัลทวมกันอินเปกไล่ตะกินบอร์ดาร์ดิวตีเต็นมินรุนนังจีงะมาเซกับมาอันนาโถตูร์อมินมินตุรนัสัตมาวางจวนpolice kuta om theini in ka in hrelo poisa bek chula in tukver tang chuan ka zuang chuaka ka van ne siamin engtin tine mokatlan chuak thei hra mani khuwa athim ma wangin ka mel an mudon hau lo ti ka hriata wangin khuwa a bok ka kir le a kar khat nu vela aizola ka lo chuak ta ni ni tin kamit chu thang china zongin ka len thina ma se thatam tak chu beidong takin ka om nge ni khat chu purple rain beauty parlor a facial ka ti larin dor chunga ngei chuan ka mizon thang china le a fanu chu an ron lut ta ni chu ka thina phudap dapa ka bek chunga ka da langjang khomi pakhatin thalak min pek chu ka en wata hairual lovin a mai ding lambiang ki lai taka kut chuk chu ka mit chuan a mu chiang hle chu ta tang chuan ka hna tak tak thok tur chuan ka thok chuak tan ta ma se ka hna ti khir khan zual tu atan thang china chu din hun sang taka alu om to a khatiang din huna ding thei tur khan thiam na anei hau lo ti ka hria ni ma se khang kan pu ro atlan bo pui mang khan a in lamiliana khang hna thok tur khan tu qualification emo an le ni ma na chuan ama kha naya ka hria chian theina turani ti ka hria ta wang chuan a hnuaya na thok thei turin computer thakhat chung ka zir phota a chanchin ka chuina sat ma wangin a si nip na lai po ka hre chiang hle chu rem changa mangin nula it om tak ni angai ti ka hria a chu tiang tak chuan a hma a ka in lan tare ngani ka thil hria chu do tani lo ti ka hre chiang thuaya
na min pek mana chu min thing ta thuaya chu tiang chu ani ang ti karin loka wangin damdoi chi khat Burma vela an man lar em taksa zong ti zoya thil engkim hrevek sia che thei hau lova siam thei nia an soi rehip nol chu ka cha loka ka van ne siamin thang china thil phut ti hlotling tura ka in buat sai tlain alo thleng man chi mai a that lo ka en chin tangala a thok tha hle nge ni ti thang china che thei lova alet reng ka mu chuan ka hre theya kha muna nge khan tha ngal ka du asin ma se thi ngal mai chu atana nuam lutuka ka du tok thla ka lak nu chuan an ma ni in nge ya chuan ama motor chuan ka wada a ani chuan DC office kal tura thang chinan atir ni che khan iwakana khang kek le biscuit te khaiwa pe ni mo khang te khai lo chui chuak man ani mo ni e keima nge ka ni e ani chuan warden kha poisa ini tham ti na em ni nilove hemi mang hian ti pa in a bek chunga bom te fel ren ron chu aron phora mihring vun ang tak maikor pan te khle fel thap chu aron phora chu maikor chu olsam te in a hmaya chuan a han bel kai thuaya maikor vu ani ti hriat har takani uluk taka bel chiang lo tan chuan olsam taka hriat mai chi ani hau lo America thang china laka phubalak na atan I hrai ta ti na ani mo o ni chiang e khata po khan kadam doi man ngai tho kha tu ya chokralin ke ka khan syringe mangin ka kap luta ka be se yang nge in thang china chu ati buai tange ya a buai na bel cha turin anupui hne na kan pahnia thalak dukdak lo tak chu dak mangin ka thon le a chu po chuan na a thok thakerasin anupui nen anin thlen pha nge ni kha anupui nen anin thlen ril runa le mang an lai chu hunrem changa la in chuwa puya ka som ta a zarin khan hotel casino a kanin mutange ya azu in tura rehep nol ka tela engma ti theilova amut lai chuan he chem te nge mang hian ka vit hlum ta ani kha ka thil ti awang hian engpo tur ngai se chumi huam chuan ani ka ti ni ka in chir lova ka in chuang tak zet zo ka ni min man ta e ti pa in Raymond lama chuan akut chu ada pheya Raymond chu angoi wangwanga Janet inram I thlen theina tur poisa ila neyangem ati daya Janet chuan makti mel tak hian enga ati ha a idin muna ka inda hian iti ange hian ka ti ve nge yang miswal hum tu ni chu ka du hau lova ma se zan ina he mun hi chu asan tumin Burma chu pan wangwangang che Janet chu azuang tholoka Raymond chu aku achuk chuka Raymond ero chuan athil ti mek chu adik nge dik lo ti ngai tu in a thungoi renga ma se thutluk na dik tak asiam ni chuan ala in hre tho Janet man mo taka in siam chu ngoi rengin a chu santa